อันนี้รอชวนมิชิงติเทโลฮีปะเทียนชวนอติเทยสินติยาepisode masalama khan jiu yu chuan a evolution tan lightning trial anei lia lightning dragon chu a masa ai khan a chak jok le jiu yu chu din hun chetaka adinga ma se putar mak takina thil pe ka pe feeder chu a activate black divine lightning trial ka counter attack nu hnung berne atum ta ani jiu yu hian a hlo thona chu inti bhoi ti ra du to lawa tuntruma chuan engkim chin felatum tlatani reivak lawa jiu yu chu hmun mak taka aluta chuta chuan hmeichhe pakhat ahma aron langa traila hlo cham tur chan chu mishing ne thichen inzomna an siam wangani thua rila a soidan chuan he thichen thiang hlim lo hi a boral na tur chau ani ti a soi jiu yu hne na mishing du am zia chu bidang zong ain isha chiang jok ani ti a soi le a ma se mu sine na hun retak an man tak nuwa jiu yu chuan chu thu chu aring thei to lo an du am vek lawani ti a hria chuti chungpo chuan chu hmeichhia chuan arel ru ati boi chun zom zela jiu yu le mu chen te thisen in zom na wang hian lightning chu apal tang thei ngai don lo ti a soi le a an in zom na chu ti top ngal turina ti bo chung thu chu soi ma se jiu yu hian a du lo atan chuan mu chen hi a thian thatak ani to wang ani ma se jiu yu ril ru chu nula chuan ati boi chun zom zela chuti lai chuan mu chen chuan an in kara thisen in zom na chu a chaklo chho zel ti a reta a hliamna tak tur ma se mu chen chuan a thandal god body chu activating ading chuak le ta engpo ni se anun na atan hlom don po ni se jiu yu chu puyatum tlatani chuti lai chuan jiu yu chuan chu nu thlemna chu ado chun zom zela arel ruan nor na chu anasa hle mani po inthunun theilo khopin arel ru chu aboi tran ta chu nu chuan jiu yu hne na mu chen chu thil ti thin nei lawani thu le ama pui turin a local ngai lawang ti ring turin anor lui zela jiu yu ngai to na ti boi ne ema wang chuan thisen insom na chu ti top mei chu arel ruwa om tran ta ma se a hlotlin hmalok hian mu chen chu abula aron thlenga jiu yu chu ati harta ani hliamna taktor ma se mu chen chu jiu yu bula ala om renga chu hmeichhia jiu yu thlem tu chuan jiu yu thinlung chunga athil hlo ber thup chu a entir ni in alang zoi zoi in jiu yu chuan a topa chuna thinlunga thlemna chu a hne ta chu illusionary space chu a chheta vek ani a topa chun engkima top ta tongkam dangin soila jiu yu hian Beaming Dragon Blood Essence le mu chen na puina awangin a thinlunga hlo na om chu a hne a lotling takin trail chu a pasta ani jiu yu chuan mu chen he na alo pui awangin lom thu a hrila alo in thak dang lam thenan hun amamo a alo ki le huna chuan spiritual beast diktak jiu yu pi kop tia hria ta a in thakang evolution hian engchen nge adei don ti a hriat lo awangin mu chen he na engkim hlan vek ani akal hmain jiu yu chuan mu chen chu flame a pe a mu chen chu a puina telawin adam kho chho the a bei sei ti a hril mu chen chuan lungai lo turin a ti a an pahni chuan an in then ta a chumi hnu chuan mu chen chuan akuta thil ti thena mak taka om ti a hmuwa chu black divine lightning atanga lo chuak ni in alang chumi hnuwa an ma ni lo pui tu putar chu a hun le a mu chen chuan an ma ni a tran puina zongjong a lom thu a hrila putar chuan Beijing Academia Punishment Hall ho tu Elder Mo iwani ti asoya jiu yu chuan hlotling taka trial a pass chu alo lom hle ma se luali alo thlen chuan Elder Mo yu chu a hoison vata a chu ma hian jiu yu chungchang le mu chen ne na anin somna chu a sei re khera a thu sei chuan luali chu ati boi hle chu wang chuan Elder chuan mu chen ne na thisen insomna siam tu meichhia ani thu a hril fia a fil dar pek mang chuan an pahni insomna chu alo mu thei to ani mu chen le jiu yu inzomna chu loli in a hriat theinan a sei chu sak kherani engkim a hril fiat nu chuan Elder chuan a kal san ta
mu chen le mei chedang in insomna an nei ti a hriat nu chuan loli chuan thingna a nei lo theilo loli ril ru chu zo nei na khata engthil nge thleng tak tak ti hriat tumin a suart po ala chuak ta hialani mu chen chuan ha dam turin na tia jiu chu a sea of sea om spiritual business ni thu a soifia atuk jinga chuan mu chen chuan engkim chipchiar takin a hril fia zuya ato pa chuan loli chuan thilom je chu a hrathiama rin chu atum ta ani chumi hnu chuan elder te hmu turin an kala mu chen chuan loli hne na lo divine sword chu da chuak turin ange na elder te hne na chuan loli chungen sakzuin loli chu kai hroina thatak an pek the abei se ani atira chuan elder jinga pakhat chuan hniala tuma ma se lo divine sword a hmu hnu chuan Besang Academy headmaster Dintai Kang chuan ama ngein a kai hroi tur thu a soita ani chuti lai chuan mu chen chuan tu elder nge ama kai hroi ang ti chu a hre du hlea elder mo yu khan a kai hroi don ti an hril chu chu hre chun maka ti hlea chuta mu chen chuan putar lukol ama puitu kha elder mu yu nge kha ani ti hre chuak lea chumhnu chuan elder mu yu bula chong kalin elder mo yu chuan mu chen chu lightning domain hun sang bra kalpuya he mun pumpu hi black divine lightning manga siamani thu a soifia ma se lightning hian tharau lam fin hniam tak chau aneya wangin a beidong deuh hlek thung lightning spirit a lo chang to ma se ala hnai tak tak theilo ani a hnai piang in lightning chuan aron nuai chiam thin wang ani elder mo yu chuan mi alo zirtir to thin te a in mu chen chu adang lam nge ya be se mu chen chuan elder mo yu hne na alaka engi adu ti azota elder mo yu chuan sea of lightning pumpui hi ani na taka chuan lightning body nge ani thu a soifia abulpui bera chuan thunder god pilatanga lo insia bania mu chen hi la le turin atu ani elder mo yu hi chakjok ma se lightning dole the turin taksa chakna anei lova mu chen ero hi chuan lightning god physics azir to awangin adole the ani mu chen hi a hlotlin chuan level 6 early stage a kai sang thebok dolani ti a hrila ma se mu chen chuan adu lo ngala elder mo yu ang thil ti thei tak hian ama ngein alak theilo chan chu a hre thiam theilo ani elder chuan mu chen a thu soi chu adik ti apom ma se ama ngein a chakna zongjong mangta se lightning domain pumpui chu thunder god pil chopin a chhevekang chu mu chen chuan rin har sa ti hlea elder chuan dil siamarot ta a mu chen taksa chu black divine lightning poison in alua ti a hria he hian har sana thlen don ti a soya mu chen hian thunder god pil chu lakle chak arem ti ani chuan elder chuan ati damanga spiritual enlightenment pi ka po alu tir bokang ti a hril mu chen chuan atira chuan hnola tuma chu chuan elder moyu chu ati thinrim deuh hlek ani na taka chuan mu chen hne na thunder god body technique ziptir tu le GU magical feeder po petu kha ani chuta chuan mu chen chuan atira tang rengin engkim arua man vek ti a thiam ta a elder moyu chuan GU tanpuin apek te po a hriat non tir hiala atopa chuan mu chen chuan dio chu apoma thunder god pe chu lakle chak chu atum ta ani elder moyu chu alom hlea mu chen taksa chunga black divine lightning poison chu a enkol tran hala van doi thak takin mu chen chuan chu lightning poison chu alo hi blue thuk to lutukani ataksa atang chuan ora hlom tak aron chuaka elder moyu chuan mu chen taksa chunga great pagoda om ti a mu chuan makati hle mu chen chu great pagoda klan tha ani ti a hre chuak ta a hun khora lovin elder moyu chuan lightning chakna na sa takti top tu min apuya mu chen a ku chung tang chunga asilu ta ani tuna tang chun mu chen chuan secret weapon atan amang thei to ang a level aya sang level 7 po he secret weapon hian atokani chuan hliamna tak an tur nga don ani elder chuan fiam thuin buy one get one free bonus ti in a soya mu chen hian ama ain bena khan he technique hi nei ta se osam takin hena achang thenge yang ti po asoi mu chen chuan he technique thar hi black divine lightning poison finger ti in avu ta ani chimi hnu asin chu elder te omna ain thlaka academy thazol pangate in elna lo thleng thuai tur chungchang soi hoin anin kom kho mani
Dingtian Academy tia riat bok te chungcha an lo soya Reivak lawa Beisang Academy a hian in el turin an local don ti an soi hi Beisang Academy tan chuan chakna lantinan hun poimo takani ma se an chaklawani chuan 5 grade Academy zinga an lang phato kher lawang Academy pariat omin top 5 te hi an in L3 nani chu wangchon sky ranking lisa zirlai te chu an theina zongjong ne na in bua se turin thu an lo peto ani chuti lai chuan Sea of Thunder chunga chuan Elder Moyu chuan muchen chu chance vai khat chau aneya wangin film khur hle turin atia muchen chuan Elder chu a hlau thong hle ni in a ria arin helwang ni lovin chu tiang hunrem chang tlem te chu abo mayang ti a hlo pui wangani Elderin ama athang chu ain chirem ti azo thiala Elder Moyu chuan muchen hena a hlotlin ngei arin thu asaya Thunder Spirit chu alo thunun te tanga chuti chung chuan muchen chuan Thunder God pel chu azong chuak thung don ani muchen hian Thunder God body ne ma se darkar khatcho Sea of Thunder chunga a om thei a om rei le lutuk chuan Sea of Thunder nge hian atilum thei hial don ani muchen hian a hrathiama a theina zongjong a chhuah don ti atiam bok hi Elder Moyu wa hriat du tak chu ani Elder Moyu chuan a hna chu a thok tran ta a reilo te a Thunder Spirit pian phung dik tak chu aron langa Elder Moyu point athil ti thena dik tak chu a pho langa Thunder Spirit chu athil ti thena na sa tak mangin ati topa muchen tan chun hi a the hil ngai lo tur thilani apik takin hetiang hun ro pui mu thei wiwan nei pik te zinga atel wangani muchen chuan Elder chakna maktak mai chu makati hlea heti la hian Elder Moyu chu a thinrim dawa a chan chu Thunder Spirit riat na tlem te nei ve chuan a dolet ngam wangani kha hun zongjong a enkol tu kha ama ni ma se insum lovin Elder chuan na satakin a beile ta a hunrem chang chu mangtang kai muchen chu Sea of Thunder chung thuk zoka chun alut ta a ma se akonga chun lightning chain share se nawin anron beijui ngal film khur takin ma so na ngai ta ani heti la hian Dingtian Academy mi te an lo thleng don ti an hriata wangin Academy zirlai zongjong chu an pung khom veka Reivak lawa gate lian tak aron langa Dingtian Academy te chu an lo thleng ani an headmaster Utian Uang chu azirlai chak berber engemaw zat nen gate atang chun an lo chuaka Utian Uang chuan Beisang Academy hian Academy ro pui panga zinga mi anga mingthan hi an phu tak zet ti asei ma se amel shet engemaw zat a hmulo ti asei bok asei tumte chu sen kangsen reng uan le li zon tong reng number 2 te kha an ni anni hi molong ji zong turin an chuak to ani anina taka chuan Utian Uang hian hi a hresa a ma se trelo angin ain lana hunrem chang lo taka an thleng nia lantumin asoi mai ani chuti chungpo chuan Utian Uang chuan Beisang Academia sky ranking zirlai te chu azirlai ti ne na in eltir ngei adu ani Dingtian Academia zirlai chakber te zinga mi dengtong chuan malamaron pan ngala Beisang Academy Elder te chuan dodana an neilova in beina tur arena an buat se ngal vata dengtong chuan Beisang Academy zirlai chu mi sei angin an thiam tak takem ti hriat adu hlea Reivak lawa sky ranking a pasarina chu huang chuan dengtong chu aron ma chhon ta ama ero chu dengtong chuan alo musit le a hmudan chuan alaka chuan minep tak chau alani wangani dengtong chuan chapo takin a hun khoral lo turin a thila arel ruput pang chapo tak chuan su huang chu atithin ur nga hle in beina ain tran nga la chuti lai chuan lo thlir tu engmaw zatin dengtong ti hming chu a hriat to hnu ni tatin an hria atira chuan su huang hian dengtong atek te chu adang thein a beitok ve viawa ama ero chu anin be sun zom zela zoi in a telawa liampo atur tan su huang chu a chaklo chhotran ta ani ma se chuti chungchuan su huang chuan a chaklo na chu apom du lo huang sen blade technique activate ta dengtong chu ti top thei be sen a attack let ta ani a beina churin lo takin chakma se dengtong chuan osam takin ati chet saka ta chun ala top lo attack hlom taka chhu zuya osam takin ne na changta ani chuta dengtong hi tungi ani an hreta a ama Beisang Academia lutum
midang to ken ruk saka ama puitu te po thattu elder ten an hriat chu awanga an hno chu ta kha alo ni reng ani chu an hriat chuan ama hretu zirlai then kha chu an thin rim hle a utian wang chuan a zirlai deng tong chakna chu a fak hle a besang academy in hetiang talent maktak nei hi du lawin an hnolani ti a soi lam khera ma se besang academy headmaster tai sang chuan poeti lawa deng tonga mi zia hi besang academy nin ain me ngai lo ti soin a chang le ta chu athu soi chu lo hre pha in deng tong chu alung oi lo hle besang academy zirlai te chu chapo takin a challenge le a midang in an beile ngam do nem ti a zot le athu soi chun besang academy zirlai zong chu ati thin ur hle atopa chon su zon chu deng tong ma chon turin aron pen chuak ta chuti lai chon mu chen chuan thandar god pil chu alo zong zela hun pu akal tam to hle a hmuwat lawani chuan lightning si chuan a chana zong a hi blood vek anga ama point a thi pha hielang mu chen chuan hun tina a zonga ma se pil chu ala hmu theilo elder moyu soidan chuan thandar energy zong hi mun khat atanga lo chuak ani chu wangin mu chen chuan a chakna manga thandar god pil omna chu a hriat theinan lightning chu ataksa a hruai lut ta chu me tho chu a hlo ting don em ti chu chiang lo ma se engtin point en china tum ta ani elder moyu chuan thil rap thlak ta ka thlengweng ti lavin lo dana tum hala ma se mu chen chuan elder moyu chu he hunram chang hi kumzadang ha tira du lo a beidon lo tur thu atiama thandar energy chu mu chen taksa chuan aron lut ngala elder moyu chu a hlau thong hle mu chen thil ti chuan sea of thunder chu ati thin ur hle a lightning chain share sen no chuan aron zui ngal vane kha takin mu chen chuan atopa chuan thandar god pil omna hun chu a hreta a hun khore lovin alampan chuan chak takin akal chuti la chuan lightning chain chu apum pel zela ma se chain te chuan chhuwa tir an tum bik lo akal na apianga an thun zom zelani atopa chuan mu chen chuan thandar god pil in thupna hun chu a thleng ta a hun khore lovin alak pheinan a chakna zong chu a chhuwa lightning chain share sen lo ma chon ma se mu chen hian anei zong nen a beani voi eng mazat liam ni ma se atopa chuan hloting takin thandar god pil chu alata a ma se van doi khak takin boina danga omle thandar god pil ngei po chuan loman betin che theilawin asiam ta ani mu chen chuan a ban san du lova beidong takin chhual zalen tumina beile ta chuti lai tak chuan loli chu amit tha alo langa a hnena athutiam chu abo chemei don hian a in hria thi hnai to ma se mu chen chuan chwa san tumna anei lawa achana zong mangin thandar god pil chu hne tumin a beile le ta ani elder moyu chuan mu chen hian atan anna hloma ada hi a bei se ngai lo aril ru a khoi hle a atopa elder chon ran pu tum ta mit khap kalek chungin a chevela lightning chu a freeze veka a chezui vek bok ma se thunder spirit ngei po chuan elder moyu chu aran beile ngala elder moyu chuan athil ti thena maktak chu alan tir le a thunder spirit po chu a hne ta ani atopa chuan engkim a fel fai ta a mu chen chuan thandar god pil chu elder moyu hne na apeta a chu mu chun a hlim hleya a chan chu elder moyu hian he huni a ngare to em wangani mu chen chuan a beidong ngai lowang ti atiam ti a hriat non tira tuna chon chu thutiam chu a hlen suak ta ani elder moyu rel ruwa khoi hleya mu chen a theina chu a fak hle bok ma se elder moyu chuan mu chen po hi awan nei hle ni inangai divine lightning pil hunglama chuan divine lightning lotas sa oma chu man lai lightning god ina alo en kol to ro hlum maktak ani lele van chakna inzom khom theinia soithil maktak ani a lightning element mang tu de tan chuan ro hlu top kho kani chuta chon mu chen chuan divine lightning lotas do chuna dik tak chu a hreta a elder moyu chuan enlightenment pik kheng tura pui atiam le a divine lightning lotas chu apang thiam theyang ti atiam bok ma se akal phung chu a har sa hle don ti a hril loka heti la hian arena chuan su zon chu dengtong hian na takin alo hliam to a sky ranking li sa palin ni ma se dengtong chu a hne lo hle adin huna hu chuan a unaw nu chu alo thin rim hle a chuti ro chuan dingtian headmaster chuan dengtong chu alo fak zui zela
su zon hin achak lo ti apom tu lo wangin mi zong chuan in beina kal zel chu an en chun zom zel ani dengtong chun aron etek le a su zon chu aleng dor mai adin hun chu achle to ti achiang he bok dengtong chuan chapo ze thian 5th grade academy zingami besang academy chuan antilom lo hle ti asoya alaka chuan sky ranking list zirlai te chu borho mai mai an ni ati sky ranking list ti chiat vek tumin etek dang chule turin en bot saya mase a strike chu ti top ngalani loli lo thlen rual chuan borok chu adang lam ngal veka dengtong ma chhangtu tur ani thu aron puang zui bok besang academy zirlai te chuan loli hian suzon phuba alak ngei an be sei mase dengtong chuan loli chu sky ranking lisa somna chau ani ti a hriat chuan anui azza hleya fiam thuan thoni na ngai a hmusit hle bok dingtian academy zirlai te point dengtong in beitura en buat sei lai chuan besang academy zirlai te chu anui za tranta a dengtong chuan besang academy zirlai di a phuti mi zong hena a fin fia tur thu le an hno chu an thil ti sualian tak ani thu a puang chuaka chumi hnuah chuan in beina chu ein tranta ani dengtong hian spear attack chak tak a chu ngala mase strike pakhat main loli chu atok fulo loli chuan attack a piang chu thei top chu lovin a dots veka chuta counter attack chak tak anei zui loli chakna na satak chuan dengtong in ngai hlutna le a chapona chu ati bo chiang hle che zui theya omlo besang academy zilai te chu an lo lom hle a mase dingtian academy ho tu pa chuan lo hmalu tuk lo turin alo hrila dengtong hi dingtian academia zirlai chakber ani lo ti mi zong a hriat tir ani mase besang academy hian lo divine academy zirlai pakhat an nei ti a hriat chun mak ati hle thum chuta dingtian academia zirlai chakber linzo chu aron pen chuak ta van doi thla takin episode chu heta hin atop le ta ani episode dot le kan en le vat du ani chuan like le comment kha I han or le so ang o